Salt Lake City Utah ania he khopuya cheng zinga mani taksa soizoi ngai poi mo thin te chu ma taka thawin an taksa soizoi turin khopui mun rang kalin an taksan soizoi mol loma heng zinga hian mei che pakhat kumsom hi le pasari mi lorry hacking an ti po atel vea lorry po hi mani taksa luktak ataksa ta na thaturani chuan ti hre anei lo kan ti theo me tuk tin ma taka thawin an chen na khopui chunga te tlang kualin achang phei chuan khopui po na te po tlan thleng zak thuina ama po na lin na hrisel thale ti a mela lam chiang hle July ni som pakua sang hi le pali tu po khan tuk danga lo ti thin dan pa nga in lorry chu ma taka thawin atak sa soi zoi turin ani na chua sana ma se jing dar soma po lo la holo wangin an pa chuan makatiang reng hle mai minute somni pakua zet ngai thalo dewin an pa chuan lorry chu han ngak le a ma se lo ho thei chuan lo wangin an pa chuan police ne nan nu chan chin chu hrilin mi bo report the lu tangota lorry chunga hian eng thil nge thleng tang le lorry pasal hi mark hacking ania ani pani hi high school an kalai trai ngai zong tran ania nupi pasal nei rual ani nuwa in nei zui ta ni ani pani hi anin mangaya nu palin takan ni thu an thian te chuan an soi an nu pa hian fiam thun du dun hle a an nu pa chon am point an nui dun war thei ren ni na lang anin nei ma po khan fresa tan lo chuan hemi te pani hi ngai zong po nang lawa thian in kom ngei em hinang zok mau me anin fiama anin uma anin kap tona thian thatap in komang mai hi an ang hle a lorry hi mei chefing tak thil reng a hun le hun thlia rang thiam tak atul huna chuan fiam thu han tho zeu thiam em mai thian te tan po thian thani tling le an hlimpui em thian nia an pa ma ka po chu tiang mi tho chu ni in a thian te chuan an soi lorry thian nu chuan a thian te pani chung chang soin lorry nen hian kanin komna rei ve ta fu maya ka hrachiang em a ani point min hrachiang thokhat viau mai lorry tu ka thian kom nuam le thian te ta na min pe zo hi an om karing bi khau lo kan thian zo ho zinga po ani hi chu danglam kan ti don nge engkim mai hi ti fel fai thlap zela arin tlak em boka tluk lo ri manam le an pa ma ka hi mangai em a mar ka poina mangai em boka an nu pa hi mun nuwa ma chung ko thatak an din chau ngei ka bei sei ati mar ka te nu pa hi ring tu thatak kan ti thei ome bekin an ngai na a an loina ko thana pon chot rang kai hle a dam lo na thil te ni lem lo chuan in khom an thul ngai me lo bekin in khom pialama mi har sa jok te tran pui kong a po ken pen na sa hle a ani nei ma khan mar ka phei chu kum ni chung zet Canada umin ko than kal tlangin mi har sa jok te tran pui na thok thui kumlama chuan tur la nei tam lo ma se an loina ko than member zinga market nu pa hrilawan om lawa an ko than tan an tong kai hle ti kan tha thei o me anin nei tong a rei lo te a lorry hian na thatak assistant stock broker na muwa an pai ro Utah University tong in a graduate lim zo chau thunga na thok mai lovin zir na sang zok zir chun zom ala tum thung hetian chen na khopuya lim takan om lai hian market chuan North Carolina University ya medical school pakhat chuan an school azir turan pom thuan ron hril ta hlol maya market nu pa hin valom tak em tuna chuan market chuan azir chak ber medical lam azir thei don ta marka pa le au mi pa pakhat po medical school atang azir chuak an lo ni nge a marka hian a pa le u hnung zuin medical school alu ve don ta a tuna chuan an thian thra te an loina ko hran te chu mang thra in tunan omna tonga mel sa hi lai a hla a an nu pa chuan an pem don ta hemi chung chang hi lorry chuan soin kan pa ina tuina ber azir thei tur hi kalom pui em a heti rual hian kan chen na khopui kan chua san tur hi chu a ho purom ve hle mai kan thian thra te kan kalsan tul dona hei hi ka pem hre na chan pakhat chu ni ome ma se a le lama chuan ka pasalina tuina ber azir thei tur hi kaloma khoya po pem donila ka pasal nen kan ni don phot chuan khoi huna po anuam ka ti thei zelang ati market nu pa po pem turin nanin buat sai trana an bung ro nei te chun pek fel tran boka medical school an palu tur pon lom to te lul nen hetia pem turan boy em lai hian chanchin duam zet mei pakhat dang an thule tatlat mai chanchin duam tak pakhat an hriat chu nu bera ruak talo tian hrazui hi ni ome he chanchin duam taka wang hian market nu pa chuan an mittuan dang zo lawa an hlim nge mai an chung ten hrin hala an chung te poin an lom pui thiamin chung kuan hlim dar hle mai ma se he hring nun hi zong
เรียดเทียมหาสตรีนั้นโลตีทรินังคานเฮตียฮิเมเมมานุมลายเฮียนมาร์กเตนูปัจจุงอาจวนวันด้วยนราพลักตะกัดเฮงตะลักสีอาทิตย์ละมากันสวยตากันคานจุลัยนิสอนปะกัวสังฮิเลปลีคานจิงดางาลอรีจุดฮวินตุกดังอาติทรินดานังบกินตักสะซอยซอยตูรินัชัวกะเฮมิตุกาชัวกีจันจินเฟียนซุยนตะลาวa ho hun trina po lori chu la ho lo wangin a office lama kal tlangani ringin an pa chuan an nu te office chu han bia ma se tho puite chuan lori mel reng reng an mulo thun lo soi si office lama chuan a kal lo ti chiang ka phot mai lori hi hum taka ingkim ti du thrina ni wangin hetia ho hun pa ngai la ho lo ringa po hian pa tan chuan ngai that lo na thama tling hang renga dar so pakhatari don me chuan ma ka poina ni ta lovina shria police ne nan nu chu chin hriat lawa bo thu report ve ta atlang puin mi bo zon nga in report thi chuan da ka som hi pali vel police te hian ngak le phot thruina ma se lorry case chu dang lam tlat muang chang then ni mol lo kan soyang khan lorry hi jinga taksa soi zoi tura chuak mai ania ni danga ho huna lo ho lowa a thona huna melan hu bok lowa tin naw thakhat mi vela pai me boxia hi wang hian investigator te point da ka som hi pali han ha le te chu thil ti chi ni nan frelawa lorry kal na lam ni oma an hriat chun pan ve ngal fata lorry hi tlang puin pa pakhata kalin na taksa soi zoi tlang pui thruina investigator te point hun dang pan lovin he parkin pan hal chata anti fu chiang hle park lu na gate pui bula chuan lorry motor chun munge ya ma se nei tu ero hu tu rom mi lo thung lorry chan chin hian a chung te le thian te beng po thleng rang hle a anu awahan mang ang te lul em tu khat thil thua fan chin hriat lawa bo ngot hian u tan chuan hriat thiam har sadon hle ti kan ngai tua thiam mai ome lorry thian te pon mang ang tak zeta lorry chu khoya nge omang a chungai thil nge thlengang an ngai tua na zona watam em a cheber thlengin an don lo thei si lo an manga ang tlang tak zet a thian te chuan an thian te le chhong phone a bia in lorry mu le mu lon zot kwal char chara ma se tu manan hu thu soi thenom si lo lorry hi nau pai lai ni wangin a taksa soi zoi lai chu chaw thu tanga a tlusual palta em niang nge ni ram salom takten an se hlum zo nge ni ami sual ten an rubo zo zona chan mai thei si lo watam tak em investigator te rul ruwa po heng zona frong frong hi om ve thawa investigator te jinga pakhat chuan lorry kal na huna hian thil thleng thei chi frong frong atam hle mai ama sabera chuan a taksa chaw thut a tlusual pal ani theya a panina chuan henglai huna hian ram salom tak tak keite te po hmu tura om fowa allo se hlumani thei boka tina pathumna chuan tun ma in henglai huna hian in ruk bo na lo thlen to thina wangin misual tu te na mon lo ru bo ani thei tho bok a khoi ber hi nge dik ke ni point tu na chuan kan la soi thei mai ri lawa ma se kan chui chuak ngei thuang ati investigator te chuan lorry chung te la thian te zong zong chu thun zot fia than ta a lorry hun man dan tlang pui te zotin a chan ni thei omangan hriat te pon zot te la ma se lorry chunga thil thlen dan chu rin thiam har san ti thun soi thung lorry pasal ma ka po investigator te chuan thun zot fia ve nge ya marka thu soi hian investigator te beng ver zar mai kan soi ta kan khan marka hi medical school alu turin an buat sai meka tuna nom na hmun atanga mel sang hi lai la pe matul boka lorry kha phur view ni khan kan soya ma se ma kan an nu chung changa sai dan nen chuan a in person le ta hle mai marka chuan hemi chung chang hi soin ka zirna chun zoma ngai wangin hlataka pe mangai dona kha tak kha kan nu lorry kha na hupur ema a hupur chan ber po chung khat lain hnai te kal sana a thian te mu phak lawa om tur le tuna na ban sana na thar zon that le ngai tur kha hupur tak zeta heng zong zong ngai tua hian lorry ril ru kha boy thin le a hei ba ka hian fa pai me ka achung khat laina te om lo na hmuna fa hring tur ngai tua khan aril ru ha tak zet thrin ani ati marka thu soi hi thu dik tak mo annu lorry kha phur view khana lang sia marka thu soi po hi thil ni ve thei chu ni tho mai lorry hian a pasal tlan bo san du na tur omang an hriat lo zotin lorry thian thatak tak te chu investigator te chuan kom kwal le ta a thil thar pakhat chun hriat bel le ta lorry thian te jinga pakhat chuan lorry bo mani thum kal ta khan lorry hian a na thona hmuna phone call pakhat a donga tunge lo bi a eng thu nge an soi phei chuan hriat pui chuang lo na in lorry mi tui luang zoi zoi tang khan a be sei lo thil enga mo tak an ron hrilani an rin thuan soi ta a he call hi chui chi ngai don ta ni na lang
นี่ลอรี่มิลิมเทตักทอปุยเตปอยนาทอปุยนัวมันตีเล่อันออฟฟิศบอกว่าปอติสามขายตู้แบบมีทรีนซูเฮฟอนก็ละดอนนูคานจุดยังมีจุนตาเฮาเราเตียทอปุยเตปอยนันโซยาเฮฟอนก็ละดอนนี้เพกชวนลอรี่ฮินิดังอายินโฮมาได้เฮงเตียนซอยบอกโฟนรอนเบตูฮิตุเงนี่อ่ะเอ็งทูเงรอนซอยเชียตจากกันตะเลไม่กันซอยเจลังจินเฟียดละว่าลอรี่บอกงดจุงจางเฮียนเฮฟอนก็มักตักเฮียนเฟียดปุยเล่ปุยลงจอดินinvestigator ที่ชวนลอรี่นูเล่เทียนแต่จุนกอมเล่ตาอันนูชวนก็ฟันอุคานเฮกอลจุงจางเฮงมากันเห็นชวนสอยเชียงดูละว่าทุกตะกินกระเฟียดปุยเฮาเราอดีอาเทียนนายตักตักแต่ปอยลอรี่ชวนเองมาเชียงกวงตะกินฟิลอันนี้เราทวนสอยเวบ็อกซีเฮตียลอรี่เบรินอฟอนกอลโดนจุงจางเชียงตะกตู้มันเฮนาสอยดูเราเตียนเฟียดนูเฮียนinvestigator ที่ชวนทิลนิเทฟังฟังไงตัวเล่ตาช่วงไงตัวจีงชวนลอรี่เฮียนรูกินไงจงไงไงจงเฮียนโฟนมังอินเทรนนับเบียทัวรอนลานแต่ไม่ยังมีดอนเล่ข้าเตียงเอ็มมาดานทักดังลำเวกตักเสียชวนตีเตเตละฮิปโปฮีทิลนิเวทให้ท้องจูนีเมลไม่เชฟเฟลตักมานี่ปัสสาวะเทียมไม่ลอรี่เฮียนทุรุกเตนอมตักเราในรูเร่งจอกเอ็มนี่ investigator ที่ไงดานปักหัดที่ดีกันนี้ชวนอารูกางไงจงเฮียนลอรี่เฮียนเราตามบูดุนได้อันนี้เวทให้ท้องไม่กันสวยเจลังทิลฟังฟังเรียดเป็นตาเจละชวน investigator ที่ชวนนั้นนูไปการเชียงโจกเรียดตุมินมากกว่าจุกมันตุ้มเลตาเฮตียกมตุมันอินบวชใส่เมกลายเฮียนโฟนโคลันตงะมากกว่าจุริลรูบอยตะกาวทูเตรัวกักโคลายกัลทูเตตุน่ะเพยชวนริลรูละมาฮาร์สนาตอกเตนโคลนาดำโดยนาดาลูอันนี้ทูเตนตงตัดลัดไม่ investigator เตนทูกโจกโจนาจอนตุมไลตะกะเฮตีอมตัดลัดไม่เฮียน investigator ที่ไงอธิชาลวังเริงเลียเฮตีไลเฮียนมาร์กไลน์นายเตอรอยเฮตีมาร์กริลรูบอยตันไว้ไม่ฮีรินเราตะกันนูจินเฟียดละว่าบ่าวตากทุดวางนี่เบรินันง่ายฮิปโปฮีทิลนิเทตักจุนิชียงนี่ดรเตนมาร์กตักซานินดิกชวนจูไอนะดำโดยเองโมซาดเราเอบอกเตียนมุชัวกะเฮตีฮีนี่สีชวนมาร์กริลรุนาลุตุขีอามาเลอามาอินตีลุมาตุมตะไมโซเกมนี่เฮียชุงขัดไลน์นายเตรินดานซูนีรินดานอมตักโปนีนั่นลังมาเซนเวสเกตอร์เตอร์อันหินจงจางเราทงจินเฟียดละวันนูบ่จงจางมาร์กเฮียนเองมาตักเฟียดในทัตินันทรีเฮียทิลเฟียดเทียนจงชัวเทลุนานเฮตียงเฮียนขวสตะไม่นีนันง่ายเฮงไอดานโปฮีนวัลส่วนมดเทอันนี้เราทิลนีดานดิกตักเรานิจอกเรินเทสินมาร์กชัวจุอินฟังเลอดัมโดยเราเอเตวางอินตุนาชวนริลรูบอยเวตักเซตาฮิวางเฮียนดรเตชวนตุมาทลปอนพัลรีเราinvestigator เตเมปอยน์มาร์กหินทลปอเทรีตัดเรามาร์กเบิร์ตลปอเทนีรีตักสีเราวางอิน investigator เตชจอนไม่เราวินามากันสวยตาลอรี่ฟอนคอลดอนมักตักขัดทุกโจกช่วยจีตูรินมันละตารีโจกะฟอนคอลรีคอร์ดเตจุปรินชวกินอนันจีเชียงตักตักทิลมักตักตักันช่วยชวกตาขามินียลอรี่รอนฟอนตูคารูกาเบียลปานิลวินอันปัสคูนัตูราแอดมิชชั่นเบลโลบอยปุยตูเบรานียเฮป้าเฮียนมาร์กจุนสกูลแอดมิชชั่นนับมงเราทูเตแอดมิชชั่นนับมงเราจะสวยเราอดีลพอดีเราชิมทูเตนอนชิลตานี่เฮทูเฮียนลอรี่ริลรูตินามาขามินีขานามิตุยดังโจลาวะอมดานจงจงอดังละมาอันนาจอยนะหัวมาบอกกันอีกค่ะอันป้าจู medical school ลุดไม่ตุรังไงลายินเฮตียงทัวดงเลสีฮีลอรี่ตานชวนเชียเทมาร์สบอกมันนี่อันนี้เลยมากกับเฮียนงไว้เงเฮตียงทิลเลียนทำลุตุกะอันนุปุยเลชงเตจุดอตชิลแคร์ดวงอาเจนชนจอมตัวรับเอ็มตูรินงัดที่เนียนบุงรัวเตคันนูเนนเป็กคลับสีจอนาทำเลตะเลไม่มากกับเฮียนนุปุยเลชงเตดอดเลียนตักกชิลดูชวนทุรุกเตนอมตักดังปอละในทุนระวังมอมากับเฮียนดอดเชียงตักกสุยินอนุปุยเลชงเตบุมตีอินเวสติเกเตอร์เตชวนฟินเฟียตาอามันกมจุมาทุสัยจงส่งเตปอกค่ะอินเวสติเกเตอร์เตชวนอดิกเชียระวังอาตีไงดานันเนพาเลตามาร์กฮีถูกโจกช่วยจีไงดอนเล่ไม่ investigator ได้ชวนมาร์กจนช่วยจีเลยแต่เจล่ะที่มักเลยดังลำเต้นน้ำตะกันหูเบลเลตาอาทิตย์ละมาคานมาร์กฮี Utah University ตัวยิน graduate กันตีขานีมาเส้นหันช่วยจีนตากาชวนเรา graduate ร้องเราไม่ graduate มิวสิเราชวน medical school จิลเทตัวเรานี่เร่งเราตีเชียงวิวออกมามาร์กฮีเดรินเราหนุ่มเร่เล่ไม่graduation day ทลักนี้เตปออามาเสียมจบเฟกอาลูนี้อันนินบัง graduation certificate อัตราเตปออามาเสียมจบปินอาลูปรินจบไม่อันนี้ที่เท่านั้นช่วยสวกตาเฮตาเฮียนเราตอบไม่เรา
ko khana ku la tai mang si khan ma ka hian zu lo he hle a dam doi lo ti thrin boka hi ba ka hian ko khan kal tlanga chom dol na Canada rama kum ni lai thokong kan sei tak po kha alo dik fam kim chuang lo Canada rama chuan kal nge ya ma se rong bol pui nula pakhat nen an lo mudun thrin tin ho tu ten an thriat chuata ka wangin aom hun turan ti aya ma dai nan on thon ho ti te pon sui chuak ta zela marka hirin ang lo ni ozong lo mai hei hi chanchin an chui chua ni si chuan anu pui lori po kha ma da thathin thei mai ngem ti chu investigator te zona ni le ta an chui zel do ne chin thriat lawin lori la oma heti la hian an pa marka la ril rama har sapna to wangin damloi na tlo po thei lovin ala om boka hei hi ram changa la investigator te chuan marka te chen na in dap phal nan la a marka te in chu luk takin an dap ta a lekha pakhat lori zian om tak chun hmuwa he lekha hian lori chuan a pasal marka dot soi zong zong te hriat chuata ka wanga abulom zui reng the ni to lo thu le in thren mai a that thu te lo ziaka he lekha in mai hi chuan lori hian an pa hi ma du thu nge in a chua san ni mai na ngai the nge yang le ma se lori thian nai tak tak te chuan hetingot hi chuan lori hian an pa chu chua san an rin lo thu le lori chuan pathian ma thu tiam mai in ma ka chu nei to a hetiang mai chuan a chua san an ring lo bur thung si an loina ko thana phei chuan nu pa te anin boral san ni ngot lo chuan an in thlen ngai si lo he lekha hi lori zian thein an ring lo dik tak mo investigator te thlok po boy vele ka map hle mai investigator te chuan chik zokin market nu pa chen na in chun dap thale ta a atiran lo mu mai thil pakhat an mu bel le ta until mu bel hi lori car chabi nia ama khan lori car hi atak sa soi zoi na park lu do na gate pui bula ada kan ti to kha a chabi ron ina om dei boxi thil mak tak chu ni ome marka soidan chuan lori hi na tak sa soi zoi na mun hi motorina pan thrina a motor chu park lu do na da in park chunga chuan a tak sa soi zoi thrina ma se tunan thil mu chu atanga landan chuan chin thri lawa lori bo tu kha chuan lori hi na motor hi khal chuak lawa midai nang khal saka ang tariau mai a chan chu motor om na le a chabi om na mun hi a in hlat riau maya chui ji ngai le don ta investigator de chuan poi khoi tu chuan jim to tran hle in thria an man chuak lek lek to ni point an thria markate in box chu luk le zuala en fia turin man la le ta a an nu paru manan en fia che chun be sei long du tuk thilan hutatlat mai markate nu paru ma hian thisen eng moza mun thong thong an hmuwa a then do kana te a then chuata ten hmuwa heng thisen te hi ti fai tumalo be fe to ni wangin en chian lo chuan mu mai thei pon ni lawa hei wang hian markate nu paru man en fia masak khan an hmulo reng ani hei mai hi lani lo an nu bo tuk chi khan marka hian ma dress thar a order tin thra chuak zui zat boka engwang hian marka hian anu pui bo tu police ne na report ma chi khan ma dress thar hi lo order kher kher chan tha tak anem ni don kan soi zelang marka hian ma dress thar a lei tian thria theina chan chu an nu paru ma do ka na ale na receipt alo om wang ani ome he receipt a hian a order hun te chiang takin alo in ziak si ani investigator te jinga pakhat chuan hemi chung chang hi soin marka hi karina ang don lo riam mai atir kha chuan anu pui chin thria lawa bo chung chang a hian rin hlan na kan nei lawa ma se kan thil mu chu tak zong song atang hi chuan marka hi kan mirin helper anita anu pui bo tuk chi ama dress har ale na chan po heng dang ni lovin an ma dress man laya nu thisan kai wang nin kan thria tuna chuan rin hlan twal lovin marka hian anu pui hian nu paru ma nge that nin kan ngai ati investigator te ngai dan pomom tak ni ma se lori ber hi zon chuala ni miau silo wangin an rin dan thi chu ko then pui chi la ni silo marka hi nu pui that tu nge ni in threto ma se tual tha tu boy siam sak turin investigator te hian an du thu sam evidence an na nei ri lowa an nu ruang zon chuai mo ama marka in puang ani ngot silo chuan thu boy siam sak ngot thei ani silo chin thret lawin lori chu la bo wang sia heti lai hian an pa marka po dam doi na tlo po thei me lawin a miau boxi investigator te hian marka hi vatlo po in va be pop thei po ni te reng ma se ril ru boy en kol me ani wang hian engte vak man zo chu them ring boxi lo investigator te rin dan chuan marka hian a thil ti te thu plen thei nan le investigator ten thun zo fi thei lo nan a der ni berin an thria fing tak maya lo a der ani ngat chuan investigator te hian marka hin fin khala ngai don ta ni na lang investigator te chuan an thil mu chhuat thar te chun puang za du ta bik mi lawa hetian ngoi reng hian marka chungai thata ka min
om na dam doi na tron ran chua mai an be se ya ma sen be se ngot chuan mark hi bum thei alo ni hau big lo mark chuan dam ni reng anei thei ta chuang lawa investigator te be po dong le tron ta view mai mark chu nu pui that tu nge ni tian chiang hle ya ma se thu boi ot li turin evidence thatak an nei thei si lo evidence thatak tak an nei si lo chuan an rin dan mai hi chu ko thlen pui tla kan mo chuang si lo hetiam malak zel dan tur bang bo taka nom lai hian mi papani chu investigator te hena kalin mark chun hena in puan thun ron soi ta thut mai heng mi papani te hian ati chuan tu tingen ni soilan an du lawa investigator te point an ni nan pholan sak du bik kalem lo heng mi papani te soi dan chuan Lorin phone call mak taka don ni trong khan an pa chu to tin along nung reng ti hre chuaka khami zan khan an pa pon na chatakin a chu chala an nu pa point haw na so hi wani ome anin haw na boro ka dai nu chuan lori chu mu turin an ru ma lu ta markai ro lai nei tu boy khop mai atu kholo war huna an nu chuan a thuruk zong zong a pon chua sak mai a hlau le ya a thuru ko pon chua sak hlau chuan markatan khoi ang mu ngam ani don to lo heng zong zong ngai tu nu hian a thuruk khria sak tu le pon chua sak thei tu tu anu puya mangai em lori tui takan nu pakhoma mulai chu silai na luwa ka pa ka phum ta ni atu ka ma takin mar ka hi thoin an nu ruang chu bol ho bom a khunga he bol ho bom hi bol ho pai tu ten ron la in bol ho pai na hunan lo pai zui ta boka ti chuan jing da som pakhat rik do na mar ka hian an nu jing in soi zoi chu alo ho ta long thua report ta khani investigator te ma ka hi pon mi lo wangin ko chuan a inpuan na hi thutlingan ngai ngem ti chu zona ani le ta court in ma ka inpuan na hi thutlinga ngai don ni chuan a inpuan ne te pan hi tu tingen nia mirin tlak takan ni am ti hria ta ngai tlat si hi wam hian lo thei lovin heng mi papan hi te hian an ni na chu puan chuan rem ti ve ta heng mi papan hi ma ka inpuan na te hi tu dang ni lovin a pian pui u naw pan hi te nge yan lo ni a pian pui u naw te ma nge in puangin ai puan na hi a pian pui u naw te nge in an soi chua tak sia chuan court point thutlinga ngai lo thei talawa mark chu thual tha thu boy or tirin a hrem la pon tin a tral hle mai dam chung alung in tang turin na chung thun rela dam chung voi khat mai po du tok lovin a dam chung voi ruk lai lung in a tang turin a chung thun rel sakta ni